voin zulai ni som pahnih sang hi som ni palini hian in khata tangin ruang pahnih chuak a awma f laltlan liana kum som li pali son of biak chunga let si hatla tru aboral hun hi ni som pahnih thlasari sang ni som ni pali tlai dar thum le achan ve ani a tin zoram thari nu te I doctor of biak chunga let si hatla tru boral hun ni som pahnih thlasari zandar ko borvel khan aboral chun zom vele ta ani heta aboral masazok efral tlan liana kum som li pali hi tlai dar thum le chan ve vel khan aborala ti chuan anau zoram thari nu te hi zandar kwa borvel khan aboral boka an boral hun hi dar ka ruk velin a in thlau ti nani a hetiang anga unau ni khat thil thuwa boral hi thil thleng zen zen lo ania an van duina to na awang hian an lainatawm tak zet zet ani an thi chan takero chiang tak hriat ani lova khohar lusun chungte lalpan thlamuanin ompui zel se ti hi kan du thu sam ani ti chuan f laltlan lian le zoram thari nu te ruang hi an nu pisui pari ina da an ni a nakto ka si hatla thlan muala vui liam an ni ang lusun chungte I tong tai pui thewang u